Rebecca le Kimberly yang kum red le kum kwa borvel kan ni lai chuan no pang chuan thil ho te kan boi pui thina ma se Rebecca le Kimberly hi chuan ni velawa an ni chuan spaceship lam an boi pui dei mai le ama sabeka chuan balloon mangin an siama atlang kwa la chuan camera da in thla moi tak takin an la thaya ti chuan van sanga a han thlo chaw zel chuan van sang temperature om dana zika lo chuk le thei tur te pon an duang thapa chu ai la control thei zel dan tur po an pani hian an zir chiang in an bei mek zel ani an ni pani thil boi pui hi an mai lo hle a White House atongin President Obama mek poin an omnom huna avatloin avakal nge to ni tuna hian results la be zelin thil tam takan hu chuak to a an la chun zom zera entika mo chuan thil ro pui tak le news ro pui tak kan la khade nge don ni na langani mira modi password ti tongkam hi ami khwalo to khop mai thrin khat chuan adang dangan manga an thei hila a thran chuan an khret pola achang le kan password chu milo hack sak thul chu tiang chuan boina kan tok fo thrin ni ma se mira modi hi chuan chu tiang boina chu tok ve ngai lawa achan chu password hack thei mi lo siam da na thiama ati dan po ho te ni dais panhe ne ya chu mi hmang la dictionary bu hmangin password danglam tak tu mainan hack thei lo aphu thiam tat maya hemi wang hian company thun khat chuan an thil poimo password siam turin an wai tran tong heng hia a homework ko ti zon huwa hetiang password danglam le hack thei lo siam tu hian aim bua sei thuna ni Isaiah Bart Excel lak kan hantuma ma se kho chia te kan chuan lama kan taksa nom te kan chuan lama ma se Isaiah Bart California mi hi chuan a training a pel ngai lo du se chu apiana hian chuan lama siam thei nge nge yang a chan chu ke nei lo ni chu ti chung chuan American football khel chu nom atia a practice thul dek lo tui leute skateboard te le adang tam tak te po engtin nge hetiang hian ati thei eng wangin nge nu na chuan a beidon mai lo le ti ro ma se ama nge hian malam pan zera du thua sei ni a coach hian kumkua mi ani tangin a train thina tuna chuan coach mai ni rovin ka train pa ang mai ni ti na soya tuna chuan mi chitin reng a train phone call chan sen lo dong to a mi ro pui ta kan de ka to a ama wanga be se na thar nei de phur na thar nei an ni thu ten ron sei thina anila taka achan chin hian mi tam taka chau chuaka theilo tu nga ngai tam taka ti to a achung kwa le teammate te chuan an support tha em pokani Mausia le meli hi an dangdai khop maya kumza dana voi khat ba ka thleng om love an ni pan hi phi ran nia ma se am mela ro ain ang chete lo chu mai ne revin pakhat hi mingo nia pakhat chu mi hang ne an ang kim chu dang vek ani an te lai chuan an nang ve khop mai ma se an thang lian chho zera an nang lo tu ta ni meli chu ron hang ta zera Mausia ve thung chu amit mu rong ron pola a ron ngo ta zel thung boka an sampo pakhata ki ga pakhata ngil ve thunga ti chuan an taksa chu danglam chho ta em ani achan nia lang chu apa hi Jamaica mi hang kan ti mai khania chu mili zo khina chhun ta ni an ni unau hi phi ran ni ti sei chu tu manan oilo hial to zo ko me engpon ni se in chung khat mel pon pulo ni hei wang hian in soi fi in buainan tok zo fo cho ka ma se an ni pani hi chuan nga ya an nei ve me ya an len nu phei hi chuan an mi zia an ti zong thangin atang lam chho ta zela tuna hian kumsom pathum line le ve to a khia pengin makan ti zela ni ton tuma hian Gabe Adams chan chen ken ngai thado na ni karin danin kanun tonga kalain chuan ber chu kalka zinga ka kal thei tak lai khani karinga ti chuan thuam hno ke mai ka hathei ta boka step kalte ka thiam chho zela ke ma in ka wheelchair ka kalon theya skula po not ji sak ka ngai bik lawa ti chuan ka graduate veta thla ka in lak don chuan timer mo ta ka da phot thena ke mang hi khovela tlemte an oma alo in tran dan tlang bui chu an kut ke tha chak lo emo an kut zung tang le ka zung tang om lovin an lo piang thina a then chu kut le ke nei lo to pin ke mang hian an lo piang thina ni ka hre dang na te hi thalawa ka beng te po thad lo lai kha oma kumsom panga ka ni tong hian manin enkol thei tuwa chu ka tum te em maya
voina ka din na ding tu hian ka be na sa hle ani una som pathum lai ka neya keima chu hi falak ka neya mi te chuan iti theila wang ti in ka tum chu ka theilo tur thun soi fo meya ma se ka chung te hian fel em ya engma ti theilo ang main min en kol bik lawa keima in ka ti thei ve tok ka ti na konga hian min puina sa em mai ni ka te deuh lai chuan kutle ke ka nei lawa min ti sak ve mai om ti in ka vui fo thina ma se ka nu hian ti theyang ti dani jong chuak mai ang tin min fui thina ni soi to angin achung te an kol dan awang liu po hian tun din hun hi ding thei ni kan ti thei ome achung te chuan achang chuan a thei to pa han chu lai ka han en hian mu anom lovin kan mi tuet la fo thina ni an ti ni ton hu hi chuan ka chung te hian min en kol dan kha ka ta na thatu ka ni ti ka thiam ta mi than ka chuan fiam tu thonan te min hang fo thina ma se ka tuak chuak ve mai zel chuan thian hi ka nei ngai lo khop maya ka bula nuam an ti lo te po niang high school ka kalai hian thian chu ka nei ve ta kalan dana chuan an boi lo mi pa ngai angin min ena school function ate kalam ve a anuam ka ti ve khop mai in lama ka chung te hena ka sei point an oi lo na samaya ma se lamna khan ka tel ve meo se ni a en tu zolai zong te chuan ding me bin ka tan ku dan benga ka thil ti thei te wang chuan ke ma po ka in chuang em a kalom em ani hei ai na sa po hi ka ti thei ni ti chu ka in fu na ne ya chuan mi ha sa te trompuina an so te ka nei ve ta fawa chumi wang chuan mi tam tak ka tonga trompui thei tu ka ni ve le chong chu kalom em ani ka zona donjin be me chu inun dan hi har sai ti em kutle ke nei chak thrin min ti hi ni ya ka chan na chu kanun hi har sa ka ti lo kanun har sa siam tu chu ke ma tho hi ka ni ya har sa zong chuan ngai go duirang chuan tun hun hi ka thengai lo wang ti hi ni midang te ang bokin ka ne tin nun hi pa ngai takin ka mang ve a beidon na kan na ro thang pho ma se beile tu an gain fu thrin tuna chuan ke ma tan ni ravin midang tan mal som na ni turin ka hun hi ka mang ve thei to ni mi te hian kut do mai te du thrin min ti chang hian du lo ve tu na kom dan hi ka him to ka kanun hian thang thui to via wa kut do em chu ka ngai lo ve ti in ka chang thina ka tak som dana hian ka vui lo wa ka tak sai na nge ti thei ti hi ka chuang zo ka ni tuna kan enzo ta kha Gabe Adam sa ne ya khati khan nang chu ila van nei zia sui ngai la vin in hriat ka be se ya idin mun ini na wa ngai lung oi lo chuan Gabe Adam se hi ngai to chuak la lung oi hlia tu hi kan ne sin